Isua Lalram te chu khawvel a ni reng reng hlei ni. Bible ah chutiang a awm reng reng lo. 2023 inthlan lo awm turah hian kan dawn dan leh kan rin dan chuan maw party sorkar ni dawn tawh lo. Juda te chanchin tha tur hi Zofa ten kan kawl tih hi ni. Zaichhawn a hlawn do ka ni a, vawinia he inah kan unau nu VLA a lo awm ta lo mai hi hrilh a hai hle mai a, a ṭah pawh a chhuak khawp mai a, a chhan chu Pathianin Thenzawlah Min rawn tirh luh atanga he in hi Lalpana thlarau lam a iptepui banna tur atana min lo pek a ni a. A in hrim hrim pawh hi vawiin kan en pawh hian ka lung hi a leng a, a chhan chu Zopa kut chhuak dik tak mai a sak in he Thenzawl a la ding a nih te hi a hlu hi ka ti ve hrim hrim a. A concrete building ropui deuh deuh ai pawh hian a ropui hi ka ti ve hrim hrim a ni hei in hi. Chu chu thunghma te kan sawi duh a. Ni e VLE helaiah kan lo kal a, tichuanin Lalpana Pi Zamtei te nen a mi thahnem ngai Lalpa tana mi thahnem ngai te helaiah tawngtaina te kan nei thin a. Keini hi Zoram thar hi pawl anga pawl lak member siam te rem si lo va. Pathianin Zofate zawng zawng hi min tih pum khat a tum tawh si a, pawl a tam si a, keini chu mi pawl chu mi pawl ti vek hi kan ni mai si a, mahse Lalpa pawl vek kan ni bawk si a, mahse kan lei pawl hian min dai dan leh vek mai bawk si lai hi Pathianin a thiah a tum a ni a. Chuvang chuan England ah ka awm laiin i pianna ramah missionary turin haw rawh, Zoram thar ka din dawn tih kha min hriat tir a ni a. A Zoram thar te chu a tha teh reng nen khan a enge ni a hming te pawh chu kan lo sawi nasa lutuk a then en lo khur bin pui deuh nge mawni pawh ka hre lo ve a i a hming a tha teh lul nen khan kan lo duh lo lek lek ta mai a a buaipui tu te lampang hianin kan thil sawi tha deuh hi a kan nunpui zo lo deuh te pawh ni mahna eng pawh ni se Pathianin thil a tum kha min hriat tir ve miau a tichuanin ka lo hawng a. Thenzawlah hian Lalpan khawpui din tur a ni, Zofate khawpui tur a ni tih te min hriat tir a. A Thenzawl khawpui pawh hian an lo dawng nasa tawh khawp mai a, an awih vak lo nge mawni an phur lo hmel em em mai leh nghal a, a phur awm teh lul nen. Chutianga thahnem ngai em em VLA kan unau nu kan han chan ta mai hi channa nasa tak he ka hmuh dan takah phei chuan kan sawi ang aw keimah thlirna atangin. He Thenzawl khawpuiah hian VLE aiawh zo tur khan awm angem aw ka ti. Chu chu ka hmuh dan a ni. Chuvang chuan i amah kha hei nula a ni a, hmeithai dinhmun ang dinhmun a ding a ni a. Mahse Lalpana dahna kha a sang em a ni. A hmelah khan damna a awm ringawt. Chuvang chuan vawinia pawhin thlarau boruak pawh a tla tha viau mai a, zai pawh kha amah pawh hianin min lo tel pui ang tih kei chu ka ring hmiah a, thlarauvin kan zingah a tel anga a taksa ngei han hmu a, Pu Chhawn in lo kal a ni maw? an ti thei ta lo erawh hi chu a ngaihawm ka ti a ni. Vawinia hian Lalpa mi ropui tak kan han chan ta hi a uiawm tawp a ni mai, sawi ngaihna pawh ka hre lo. Chuvang chuan he Thenzawl Lalpana khawpui tura ruat mipuite, a unaute, a kohhrana lawina kohhrana lawipui te leh a kohhran pawl hrang hranga mite hian VLA hmun ruak hi luah khat turin inpuahchang u tih ka inchah duh a ni. A nunah khan hahchawlhna a awm tawp a ni. Mi zawng zawng kha a amah kha chuan kan leng vek a ni. Ka hmuh dan a nih chu a lo leng lo palin awm chuanin eng nge ni ka hre lo le. Chu chu a ni a, hei a inah hian chawiah min sawm a, vawi eng zat nge chaw kan ei tawh maw? Tui kan nei lo, Thenzawl tui harh chang a awm khi Upa Lalruma te in kan luah khilai khianin kan tui lak hi A lo that vak lo chang awm bawk sia kan buai thei khawp mai a, tui hi kan zuk chawi reng bawk a. Tichuanin a kan mamawh chitin reng hi hei a huanah te ti hian kan lut a tiang chuanin a sawlai hnam lungphunah te pawh a hriselna ten zo vak lo mahse rawn hnat tlang a, a thei ang tawkah chuan a tlan chhe ngai lo a ni. Tichuan an ina kan lo luh a kan kan ti ti tui ber chu Pathian Lalram thu hi ni bawk a. Chuvang chuanin nimin a vuina kan rawn tel thei lo kha hrehawm hi ka ti tawp a. Mahse kan programme nen a insai kalh tlat mai a, nimin inrini zan ka thusawi a ni bawk si a kan kohhranah fapa tlan bo tih thu ka sawi a, Lalpana min pek a keimahni Presbyterian kohhran pulpit ngeiah khan sawi a tul bawk si a, chu chu han tlansan chi ni si lo va, tichuan vawiin atang hian lungleiah programme kan nei bawk si a, naktuk kan lo kal nimina kan lo kal chuan Aizawlah han haw phei leh a rawn kal that leh kha a ngai dawn bawk si a, chawlhni kha han riak ta ila kohhranin dan leh dun te kan la nei ve bawk si a, lei dan te a zawm loh theih bik tawh bawk si lo a, rilru kim lo deuhin nimin chu kan awm a, amaherawh chu a thlalak te min rawn thawn a, hei Maroa ten video ten an lo la a, ropui hle mai a, kawng tluan khulai khawn motor a khat chho tlat a, thenawm khawveng in zawng zawngah hianin mi kha awm lohna awm mang lo. Chutiang khawp chuanin Pathian mi kan thlahna kha Lalpa inchawimawi a ropui tak zet zet a, min hlep nasa hle nia tel te khan tih hi kan sawi duh a, hei hi chu nimina ka tel lo kha chu ka sawi rei ngawtin ka ring. Chutiang khawp chuan ka thinlungin a ngaih pawimawh kha ka taksa in a rawn ti puitling thei lo a kha, a u leh naute a rawn bawlpui te ka lo kal ang tih beisei tak tak te pawhin awm ang tih ka ring a, a chhan chu thlarau lamah kan inzawm thuk ve em avangin a ngaihdam te pawh thupha te pawh chawi tulin ka hria a, chung te pawh chu kan sawi ni sela hei zaninah hian chawtah lungleiah programme kan nei bawk si a, kan rawn phei a tikhanin zing chaw te hetah kan rawn ei phei a, chuanin kal leh mai tur kan han ni nghe nghe a, vawiin te pawh han lam ho laih laih kha a chakawm hle mai a, Aizawlah a rawn kal pawhin Kan inah te rawn riak a, chaw te rawn ei a, damdawi inah pawh damlo in kan phal loh a nih lai pawh khan vanneih thlak takin kal ve tawp ang ka ti a, nurse kan hmelhriat nu hotu nu ber kha lo duty hlauh a kan han phone a, tichuanin phalna te min pe a, kan han kan a tawngtaina te pawh kan nei a, a dam fel vek tawh emaw ka ti a, keini pawn kan ti a, amaherawhchu a natna kha a lo fan ril tawh hle a lo ni ang. Hetiang hian an kal ta mai hi chu a mak ka ti a, e hriatthiam pawh harsa ka ti khawp mai a. Chungte chu vawinia hianin amah nena kan inzawmna te leh amah Pathian mi chutiang chu vawinia kan boruak a ni a, kan nu te nen pawh hian a inkawm ngei em em mai a. Vli hi a a taksa thil zawng pawh tak pawha malsawmna kan dawn na nia chungte chu sawi chi pawh ni chiah lo anga mahse ih kan sawi lang tho a nih chu. Amah avang te hian sum lamah pawh kan hausak phah tih chen chiah kan sawi ang aw. Chutiang khawp chuan thlarau rilru taksa kan inzawmna kha a thuk tawp a ni mai. Chuvang chuan kan chhungkaw tan Keimahni Lalram buaipuitute, Zoram thar buaipuitute tan chuanin channa nasa tak a ni a. He Thenzawlah hian eng nge ni amah kan innghahna a nih avangin a awm ta lo hi chu a hmun ruak a zau hle dawn a ni tih te kha kan sawi duh a. Ni e, kan thil buaipuia hi Remchangah te pawh nia thingpui te in rawn sem takah chuan kha ka sawi anga ka duh tawk deuh mai dawn a mun chu ka ti a. Amaherawh chu tunlaia kan thil buaipui hi in lo hre lo palang tih erawh chu ka hlau hle mai a, vawinia lo kal zawng zawng te hnenah kan sawi duh a. Keini hian thil dang kan buaipui lo, Pathian Lalram kan buaipui. Chu chu vawinia hian chiang takin Thenzawl mipuite leh khual khua atanga lo kal VLA avanga amah thlahna avanga lo kal te pawh in awmin ka ring a, chung mite hnena kan sawi duh chu Pathian Lalram lo thleng tur a ni. Serchhip Bazar-ah Fangrual tawngtai beihpui kan neih laiin Lalpa Thlarauin min pawl a, ka duh loh, ka inrin lohin ka au ta chiam mai a. Chuta Lalpan min sawi tir chu lei leh van a inzawm tawh dawn tih hi ni. Vana rorelna leh leia rorelna hi a la inzawm ngai tlat lo va. Chu mi vana rorelna leh leia rorelna inzawmna tur hian Lalpa Pathianin he Zofate ah hian a Lalram sawrkar a rawn din dawn tih hi kan dawn a ni. Mnf sawrkar, Congress sawrkar tih te kha chu milem bia nena inzawmna sawrkar vek a la ni rih a. Mahse Lalpa ina a fate tana a tiam, a hnam thlan te tana buatsaih, a duhsak te tana a din tur leilungah hian Krista Lalram a rawn tung ding dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan buaipui hi a lian sia, a buaipuitu kan te sia. A thlen hian ring vak hlawm lo nen kan pastor rual ho te pawh hian Thenzawl pastor te pawn Zoram thar thil tihna ten in lo tel ve nge te an ti an tia. An va han hre lo miah miah aw. Mahse tunah hian keini Presbyterian Kohhran chuan Johana ziak kan zir mek a. Thlarau mit nei lo tan, beng nei lo tan Johana ziak a hrilh a hriat theih miah lo. Chuvang chuan tun hunah hian thlarau mit nei lo ten, mit tel ten kan ram kohhran an hruai avangin mipuite mit tel ho kha khuar khurumah kan tang rih mai ni hi. Mahsela Lalpan mit a tih del rih an ni a, an thiam lo ni lo. Judate mit kha Lalpan a tih del lo chuan Messia an kheng bet dawn lo. Ka sawi nawn leh ang. Judate mit a del a, an beng a chhet loh chuan Messia an hai dawn lo va, khawvel chhandamna hna Messian a thawk thei dawn tlat lo. Mahse unaute u, Judaten an hai a kha Khawvel chhandamna tur a lo ni. Lalpa chu vakin awm rawh se. Vawinia hian kan pastor rual te, keimahni Presbyterian Kohhran pastor bik kan ti ang emaw? Kohhran lian ber kan nih tlat avangin an mit a del ri hi Lalpa remruat a ni. Lalpa chu vakin awm rawh se kan ti daih thei. Missionary in ram pawnah kum 30 ka thawh lai khan Ka lo hawn apiang hian Lalpa duhsakna, Lalpa zarah ropuiin ka lang ve aniang. Thenzawlah te khan sangkhat zakua 87 ning ka hria. Central KTP khawmpui kha a tel ve in awm em aw? Tah te khan ka solo a ni maw? Ka charah missionary a ka thawh lai nia report ka pe bawk a, ka solo bawk a. Nakinah Synod-ah sawnin ka la zawng ang ka ti a, record te khan eng hla nge ka sak pawh ka hre tawh lo. Sanga zakua 86 kum atangin missionary hna Lalpan min thawh tir a. Tichuan, Delhi-ah te, Calcutta-ah te, America-ah te, England ramah te, Australia-ah te, Israel ramah te Lalpan min han kal tir a. Chutih hun lai chuan ka rawn haw te hian kan veng East Lungdar Kohhranah chuan biakinn pathum a awm a. Chu biakinn pathumah chuan ka haw hi chuan thu ka sawi lo hi a tlem khawp mai. Mahse Pathianin Zoram thar ka siam dawn, ka Lalram ka din dawn, hnam ka kai tho dawn, chumi thu chu au rawh tiin England ram atanga min rawn tir haw chiah chu. Kan au kan au, kan tawngtai ram chu Lalpa ta ni kan tih, i ram lo thleng rawh se kan tih te maw kan lo duh reng reng lo. Tichuan, England ram atangin ka lo haw ta, Champhai kan kal kan sawi lawk anga, Champhai kan kan lut chho dawn a, District khawpui fan tur tih ka dawn avangin Champhai daiah kan tawngtai a, motor tawng lam ve deuh Pu khan min haw tir a, chu chu kan khalh chho a, kan tawngtai zo chiah kha ka u fanu hi Champhai a awm a, ka pate ka thin a rim lutuk a ti a, eng nge ni a ka ti a, zan inah kan kohhranah kan Pu Zaichhawna lawn do te an lo kal dawn a, an thusawi ngaihthlak lo tur tih a puang a ti. Hmanah Zaichhawna kha chu missionary, synod missionary pension hma kha chu Pu Zaichhawna lo kal dawn a, ka thu ka hun hi ka pe dawn biakinah kan lut dek dek a, Sap ram atangin missionary hei Pu Zaichhawna te lo han ding teh se an ti. Tunah chuan Lalram Zoram thar thu rawn sawi dawn tih kan duh lo lo ti daih. Amah kha mite hnenah lo kal a, ama miten an duh si lo tih ang a ni. Lal Isua kha Juda te chhandam turin a hnam thlan te tan a lo kal a, a hnam thlan ten an lo hai tlat. Chuvang chuan keini ho hi Pathian hnam thlan Israel dik tak kan ni tih hi vawinia ka sawi duh. Mahse Juda kan ni lo tih erawh chu kan hriat tel a ngai. Israel ziding dik tak kha kan ni tih kha kan sawi zuai anga a a vir tawk chiahin kan kan sawi anga mahse ka sawi chhunzawm vak lo anga ka lam ka chu. Pathianin fapa tlan bo chungchang hrilhfiahna min pe mai chu YouTube ah han lo en mai rawh ka sawi kha. Fapa tlan bo kha mawi a emaw kung a emaw kan lo ti kha he hnam hi lo ni ni chu mawle. He hnam hi House of Israel fapa naupang zawk tlan bo a kha kan ni a. Bo chikimin kan bo a, duli bo te, beram bo tein duli bo chuan a bo pawh hre lo. Kan pastor te, kan kohhran upa, rawngbawltu, revival speaker te hian kan bo tih an hre re re lo. A nih leh tunge kan thlah tu bul ti la, Mongolian a ni lam ni. Tunge hming ka hre na. Eng hnam ngei ni ti la, e Mizo kan ni mai lawm ni. Mara kan ni mai lawm ni. Maw eng pawh ni se ka lam chu sawi vak lo ang. Tunah hian Lalpan he then zawla min rawn dah chhan a hi. Zawl nei te hnena a lo sawi lawk. He hnam hi Lalpan a kai tho dawn a, he then zawl hi Zofa te khawpui tur, Israel khawpui thar tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. In awi lo hmel mai a then ho chu. Thlarau lam beng nei lo chuan in inhre dawn chuang lei lo, a nei kha chuan Amen an rawn ti mai dawn a ni mai. Chuvang chuan thlarau entin nge thupuanah khan a ti, hriatna tura beng nei chuan hre rawh se a ti. Vawiin ni hian beng chhet chu kan lo kal chu ka ring hauh lo a, mahse beng nei lo hi a awm, beng chhet miah si lo hi beng nei lo a awm thei tlat a ni. Kei pawh ka ni ve tho, Lalpan beng min pek hma chuan America ah theology te kha an zir a, England ah te ka zuk zir a, kan han zir nasa khawp mai a, PhD degree te ka nei a, ah doctorate degree ka nei nia aw. Ka doctorate degree te ka MA degree hi Mizoram Kohhran pastor ten an hmuh si thian miah loh degree pawimawh lutuk a ni. Mizoram kan insawi thei ve lawk ang aw Pathian ropui nan. Mizoram theologian zawng zawngah hian Presbyterian, Baptist te chuan kan chhuan em em chu Calvinism a ni. Calvin Theological Seminary a zir hmasa ber leh zir awm chhun theologian ka ni, kan ti ve teh ang. Tichuan University of Birmingham chu university tha lutuk a ni. Chutah chuan PhD ka thesis zia hmasak ber kha PhD pass tam tak hian an ziak nawn a, vawi tam tak ten ziah nawn tir a, mahse kei chu ka vawi khat ziahna kha Lalpan degree min pek nga ni. Lalpa chu fakin awm hlawh se. Chuvang chuan chung zawng zawng chu Lalpan thil tum a nei a. Tirhkoh pawl ang deuh hian min lo buatsaih ve ni mai thei. Hebrai mi in ti maw? Kei pawh ka ni ve bawk. Mahse chung zawng zawng chu ka chhuan a ni lo va. Vawiini hian Lalpa zawkin he hnam a lak chhuahna tur hian zaichhawna kha America te, England sap ho zirtirtu te khan a zuk dah mai mai zawk a lo ni. Chuvang chuan vawiini ah hian Lalpana min buaipui tir hi hei VLE a thihna i malsawmna nangmahni tan a chang dawn niin ka hria. Tichuan Zona ziak kan zir mek a, kan kohhranah kan sawi leh lawk ang aw. Kan kohhranah training kan nei a, Sunday school training kha. Thenkhat chu pawl chhuak te hi maw min lo ti thin a, pawl chhuak kha ka ngaih nep na a ni reng reng lo. Presbyterian kohhran chaltlang Lili vengah kan lawi a, kan hmasa sa leh khan training kan nei a ni, Sunday school training. Tah chuan Lalpan Juda te leh Isua inhnialna kha khaikhawm turin min ti tlat mai. Kan Superintendent kha Upa Biak Chungnunga, PC ah pawh President thin kha in hria ang. Ani kha Upa Biak Chungnunga a ni a, kan Superintendent a ni a. Zirlai training kan zo deuh vek tawh a, class lak tur kan ti fel vek tawh. Tah chuan sawi ho tur hei training na chuan kan sawi ho thin a, tichuanin zirtirtu pakhat a rawn ding a, Ngawi rawh, kan sawi hmasa ber ange. Ka sawi hmain thil sawi duh ka nei, Pu Zaichhawra'n khaikhawm rawh se a rawn ti. Training engkim tih fel vek tawh. Kan Superintendent khanin a ni e, hei zirtirtute kan kal thang reng bawk a, class lak hi a tha khawp mai a, a la rawn ti a, ka sawi chip chian lo vang. Mi panga ngawtin zirtirtu khan rawn ding zel a, Pu Zaichhawra'n khaikhawm rawh se an ti tlat. Lalpan a tih chuan maw mihringin dan chi a ni lo tih ka sawi duhna a ni. Lalpan he hnam hi a kai tho dawn a, a siam tha dawn. I awi emaw, awi lo emaw, hun bia kim hunah chuan a lo piang dawn a ni mai. Tichuanin ka khaikhawm ta. Chuta ka khaikhawma chu Isua leh Juda te inhnialna a ni a. Pulpit-ah a polite vak theih si lo va, tah chuanin a hei thusawi hun chang ang mai khanin sermon ang mai khanin ka han ti ta chiam mai a. E tichuan ka khaikhawm zo kha kan superintendent khan zawhna nei te kan awm em? Zawh duh te kan awm chuan a ti a, kan Kohhran ami a hming ka sawi kher lo meng a rawn zawt a, Umm, kan zawt ang, kan khaikhawm tupa khan a hre pap pap bawk a, a rawn ti kher a, a hre pap pap bawk a zawhna kan zawt teh ang. Engatinge Isua khan khati taka Juda te khan an hre thei lo va, tui lai rapin min dah reng mai, an ti a an hre thei si lo va, khatiang taka buai te chu Juda pa rintlak deuh kha ngatinge a hruai ve mai lo. Ama aiawh tur pawn tin tir ve mai awm alawm tih hi ka zawt Pu Zaichhawn a rawn ti a. Kan superintendent khan aw lo phei rawh se Pu Zaichhawn khan rawn chhang rawh se tia. E zawhna chu a tha thei hle mai a, marawh chu a chhanna awm lo. A zawhna chhanna kha awm lo marawh chu thil pakhat sawi ngai ka ti a, chu chu vawiin ka sawi tel duh chu a ni. Lalpan min pek chu maw Juda te chanchin tha tur hi Zofa ten kan kawl tih hi ni. Ka sawi nawn leh ang. Juda te chanchin tha tur Messia an rinna turin Zofa te min nghak mek. A kawltu te kan ni tlat. Tah chuan Juda te khan Isua an lo hai ri ngai an hnial an hnial a ngai. An hai lo chuan Isua khan thleng bet dawn si lo va. Chuvang chuan vawinia hian Juda te chanchin tha kawltu kan ni a, Juda te pawh rintlak deuha hruai lohna chhan chu thil dang a ni lo. Anmahni chhanchhuahna turin Juda Iskariota khan Isua kha hralh ang khan Juda-in Josefa hralh tih te pawh kan hre vek tiro. Chuvang chuan vawinia hian he hnam, he ram lo piang meka hi a VLE pawh khanin Aw Pu Chawn, Pathian lal ram hi tiraw pawimawh ber mai chu ni a ti mawlh mawlh thin a. Tichuanin a ni a awm ta si lo va, keini vawinia unaute a Kohhrana lawipui te hian thil dang i buaipui tawh lo ang u. Pathian lal ram chanchin tha i buaipui ang u. Chu chu Lalpan siam leh din a duh avangin 2023 inthlan lo awm turah hian kan dawn dan leh kan rin dan chuan maw party sorkar ni dawn tawh lo. Isua'n a lal ram chu he leilungah Zofate hian a din dawn. Eng atan nge din dawn? Israel hnam bo kaihthawhna turin a din dawn. Tichuan chu sorkarna lo ding chu lei leh van inzawm tur a nih tawh dawn avangin van awmin an tih angin leiah hian rorelna siam a ni dawn ta a ni. Lalpa chu vakin awm rawh se. Chu tal chu Amen ti ve teuh a. A hahthlak em mai ti rawh u. Lal khawngaih te, Lal hmangaih te, Lal duhawmi te, Lal rinawmi te, Lal thianghlimi te, Van Lal ngaia te, Van Lal ngaii te. Kan hming i pu zo tawh ang u, i piang tawh ang. Lal thianghlimi, ui an ngaihna awm lo. A saw saw a chuti zat tawh na ni tih vel te maw a. Lal hmangaih a rui nileng ringawt te. He hnam hian milem bia nena kan inzawm tlat avangin Ephraim-a chu chhang leh lo a nih avangin a lehlam a hmin lo a nih hi. Kan lam tui lutuk a, ui vawiin chu kan thusawi tupa in sawi tha lutuk a, tia chawlh ni zan inkhawm tui lutuk, thawh tan ni tang chuan ngai pat, ui kan hlauh hi tlem lutuk a, side income hi kan ngaihtuah ve ngai kan han ti tan nia. Kan an ram tel te hi a te lu lai lutuk, kan mai an tel te hi a te lu lai lutuk, a sawi ngaihna pawh a awm lo. Chuvang chuan Ephraim-a chu chhang leh lo a nih avangin kan leh hun a hmin kim hun hi kan hma lawk an awm ta a ni. Pathian chu vakin awm rawh se. Ah. Ka sawi lo lo dawn chuan a chi mang si lo zin kal lai kan ni bawk sia. Chuvang chuan vawinia kan sawi hi he Pathian thuruk a hi a ril lutuk a nia aw. Chuvang chuanin ka sawi hman dawn si lova Pathianin khalaia rorelna a siam tum leh he Thenzawl khawpui khawpuia din dan tur te Sap ram khawpui tuna Sap ram khawpui kan tih khu maw? Khung aia mawi khuan he Thenzawl hi Lalpan a din dawn. Lo ngai reng rawh u, VLE thlan thut nia Pu Zaichhawna khan hmanah khan a sawi. Helai kawt thlir te kha ka lo hmu lawk a nih hi mawle. A van heng lai in te hi sap ram in vek a lo ni tawh, in ti dawn. Lalpan a din dawn he khawpui hi. Chuvang chuan khawpui thar tur biakinn lian ber khawvel a mi kha tunah a hmun kan lai zo vek tawh. Then zawk ho hian en pawn la tum chuang lo re. A chhan thil dang a ni lo, an mit a tel. An thlarau lam beng kha la ngawng deuh rih mai mai. Nakinah chuan maw a phur phur tur vek Pu Zaichhawn ei khawng e, i zawn teh u an ti anga zawn ka duh dawn der si lo. Lal Isua hi zawn zawk ang u kan ti daih dawn. Mihring chawimawina kan zawng lo. Vawinia hian dik tak chuan maw pawl te din ve dawn ila maw member kan ngah tawh ngawt ang. Kohhran phei chu din ngawt ila kan tia ka insawi thei ve deuh teng. Khaw tinah hianin kohhran kan din thei ka ring. An thlem leh tam lam chu tu hran ni se. Mahse chutiang chu Lalpa thil tum a ni lo va, Kohhran dik tak hi hnamah rawn phun a tum tawh zawk a ni. Lalpa chu vakin awm rawh se. Salvation Army, Presbyterian, Baptist, Roman Catholic, United Pentecost, sap tawng vek a ni. Sap tawngin kan i then darh mai mai ri ni. Kan pianna Zonun Zemawia kan kan let leh dawn a, Zopa in sakah a siling te aw a bang te thum bawh kaih sawi a va han mawi. Kan pianna Zonun Zemawia chuan maw en teh thian nu kan mai an hi a tha asin aw lo lei ve ula kan ti ngai lo. Kan lo pe ve ang cheu, lo bai ve ro kan ti thin. Tunah chuan maw kan sorkar hunah chuan SEDP kan sem dawn an an ti. A li sain tel lo. Unau te u, tangka sum ngainat hi sual tin reng bul a ni a, kan politics hi tangka sum ngainat tangka sum ngainat na sual tin reng bul bawm a ni. Kan politics hi maw pawisa khelna a ni. Bang vek lo politics atang. Congress ka ni tawh lo, MNF pawh ka ni tawh lo, ZPM pawh ka ni lo, engmah ka ni lo, Lalpa pawl ka ni lo ti vek lo. Lalpa chu vangin awm rawh se. Amen ti teu. He milem be aw be na politics hi Lalpa a rawn thlak tawh dawn. Chuvang chuan Lalpan min rawn haw tirna chhana hi he hnam hi a kai tho dawn a, Kohhran pakhatah kan awm vek tawh dawn. Mahse ka thil sawi ka lo la kawi ang tih ka hlau ka sawi fiah ngai. Kohhran hi Pathianin pakhat chiah khawvel ah a tin. Amah ringtu apiang a te hian a ti. Chu chuan Paul kan lo din a. Paul hi maw kohhran kan ti leh tlat a. Keimahnia kohhran kha kan theihnghilh a. Kan tih dan kha maw kohhran kan ti leh daih a. Ui Lalpan min pawl a. Tia mittui tla zawih zawih kan lam a. Presbyterian doctrine emaw UPC doctrine emaw Salvation doctrine emaw kha kohhran kan ti leh daih a. Kha kha chu inkaihhruaina mai mai zawk a ni. Chuvang chuan vawinia hian unau te u, Lalpana thil tih tur hi a ropui si a, kal pahin tlan pahin kan han sawi a. Amaherawh chu eh ni e, thusawi duh tam tak te pawhin la awmin ka ring a, amah Vieli hi kan inzawmna thu ka vawiin pawh hianin ka sawi hi a lawm ngawih ngawih ka ring. Chuvang chuan vawinia hian inthlahrun vak chi pawh niin ka hre lo va. Tunan lungleia kan va kalna hian kan tih tura chu fangrual tawngtai beihpui eng atan Pathian Lalram tan kan pawlah lo lut ve ro kan thuthlung hi a fu nia. Mission field ah ten keini Baptist leh Presbyterian te hian member te kan han inchuh thin ni chu mawle. Vawikhat phei chu khawlai Vairama kan awm lai khan kan UPC unau te khan kan ring thar kha lo la kan tum. Ka thian pasanga Vanlei phai mi sek tha ten tawn hi a min rawn phun. Puzai kal rawh mai mai chu tia kan va kal a ka hnek mai tur cheu nia hetiang thu i lo sawi tawh reng reng chu ti miah chutiang vel chu kan chanchin tha hrilh dan te ni unau te u Isua chuan chutiang ti tur chuan min hrilh hauh lo mawle. Oh, oneness te kan tia, trinity te kan tia. Sap tawng mai mai hello inhnial tawh suh a ho lutuk. Oneness tih vel trinity a buai ngai lo. Pathian pakhat a awm. Jehovah tih ten an bia. Isua te an ti. Thlarau Thianghlim a ni bawk, Pa a ni bawk. Vai ho chuan Jisu an ti leh daih. Sap ho chuan Jesus an ti leh daih. Kan lam dan ei buai lo ang, kan biak hei dik chuan a tawk a ni mai. Kan biak hei ei thei se la, keini ko ei theiin awm bawk ila chu chu pawimawh ber. A Greek tawng lamah, Hebrai tawngah, English tawngah tih velah buai suh. Lalpa hian min biak pawi a duh reng a, thlarauin keimahniah hian min chenchilh a duh reng zawk a ni. I koh dan lamah buai lo, i thinlung lam en zawk. I thurin lamah buai lo va, nangmah hian Lalpa hi i ring tak tak em tih zawk hi a en zawk a ni. Chuvang chuan vawinia hian a thluk a i buai tawh lo ang. A thluk ah val a i buai em ni tih ang deuh hian maw? Chuvang chuan kei chu Lalpa hi Aw Thlarau Thianghlim, Aw Isu, Aw ka Pa, Aw Abrahama Pathian, Aw Isaka Pathian, ṭi ni ti tih vel chuan chutiang a tel lo re re Abrahama Pathian tih vel. Chuvang chuan unaute u vawiin ah hian Lalpan keimahni ah hian chen a duh a, an chhungril ah ka dan thupek te ka dah tawng a, an thinlung ah ka ziak bawk ang a. Tichuan lei leh van a inzawm tawng a, kan assembly rorelna insual uai uai awm dawn tawh lo. Ka hmuh dan nih chu tunah chuan vai milem be ti tih danin an inhnek lo chu a nih saw thin a na. Chanchinbu hian chhiar ila maw? Kei chuan e chhiar pawh hi ka chhiar peih lo vang lai ni tih vel hi maw? Chanchin tha chhiar tur awm lo. Chanchin tha chhiar tur awm lo mahni infak mawina leh midang sawiselna a khaina khat tlat mai a ni. Chuvang chuan chu chu kan awm rengna tur a ni lo va, Lalpa Pathianin kan hma lawkah hian he hnam hi kaihthawh tum a, chumi hnama kaihthawh tur chu khawvela Pathianin a Lalram a dinna tur hnam kan ni a. Kan sawi leng pakhat chiah pawimawh deuh aw chuanin ka zo ang. Rawngbawltu thenkhat ten Pathianin hnam thlan bik a nei lo re re. Khawvel hnam zawng zawng hi thlang alawm an tih hi maw? Dawt. Pathianin hnam thlan pakhat chiah nei. Ka sawi nawn leh ang. Pathianin hnam thlan pakhat chiah nei a, Israel hi Pathian hnam thlan a ni. A bak tumah Pathian hnam thlan a awm tih Bible ah kan hmu lo. Chumi a hnam thlan chu chatuan hawlh tlang a ni. Chumi a hnam thlan kal tlanga khawvel chhandam hi Pathian thil tum a ni. Chuvang chuan mi zawng zawng hi Pathianin a hmangaih a, Pathianin a chhandamna hna kha Isua Krista a fapa hmangin a rawn thawk a. Mahsela, Lal Isua'n a ngaih pawimawh ber pawh hnam bo zawn a ni. Chuvang chuan vawinia hian chu hnam Israel a hnam thlan te chu a kai tho dawn a, fapa tlan bo haw a hun dawn chauh a ni. Chu mi fapa tlan bo a kai tho tur chu Zofa te, Josefa fa te, Thuthlung fa te kan ni. Birmingham a ka zir a ni lo. America ka zir pawh a ni lo, Lalpa min hriat tir. Thlarau in min hriat tir a ni. Chuvang chuan he hnam hi a kai tho dawn a, Israel ramah kan zuk kal a, Judai ramah. Juda puithiamin Tel Aviv ah min lo hmuak a. Thla kan la dun a, a thil sawi hi ka sawi, ka la insum deuh rih a, ka la sawi rih lo ang, eng nge sawi? Mahse a thil sawi thenkhat ka sawi ang. Kum tam tak. tak inhmu tawh lo kan han inhmu chu a va han nuam em khawnge thla te lang u. Hebrai Bible lian pui pui kha min rawn sem a. Keinin ip te chei te zo zo thuam te kan ken kha kan pe a. Tah chuan heti hian a ti. Nakinah in hnam chu Independent in na tura hma in lak hunah he Judai ramah hian kan ramah hian Hebrai tawngin in chanchin kan lo chhuah char char ang a ti. Unau te u Juda te kaih thawh a hnai ta. Fapa tlan bo te lo haw hunah fa u Juda ten harh chauh dawn. Chuvang chuan Jordan lui kamah cross kan zuk phun daih tawh. Ka pu in a lo hmu daih tawh. Pui rem rem se aw, beng nei chin chiah khan in hre dawn bawk si aw. Beng kha ka pe ngawt thei bawk si lo chu. A nei lo kha chuan lo beng chhe lo mai mai ri phawt mai ula. Tichuan Lalpa Pathian in a thil tuma hi he leilungah hian a Lalram sawrkar din a tum a. Chu a Lalram chanchin tha hril tur chuan he hnam chiah hi a thlang a ni. Khawvelah hian Zongula America kal rawh u, Asia ramah, Europe ramah kal rawh u, House of Israel khawiah mah an awm lo. Mahse Great Britain ram ropui tak khuan Israel hnam beram bo te hnam bo an ni tih an lo inchhui chhuak daih tawh. Khawvela Kristian hnam, Kristian ram lo nih tawh zawng zawng hi hnam bo thlah kal zel te an lo ni deuh vek. Kan ram atangin Israel nan har te te Juda a in let hle thei a. Israel leh Juda hi thil hrang a ni tih lo hre ro. Bible en ro. Chuvang chuan Israel chu a thuthlung keng tlang tur a ni a. Chu chu fapa naupang zawk a ni a, Lal Isuan a sawi kha. Lal Isuan a sawi kha tehkhin thu a ni lo, thutak a sawi. Fapa naupang zawk tlan bo lo haw hunah zung bun bun tir tur a ti. Chuvang chuan Sangni 18 election ah khan kan symbol atan zung bun kan rawn hman na chhan a chu. Pu Zaichhawna vote tu ni tawh lovin Lali Suan vote a rawn zawng ta zawk a ni. Lali Suan inneihna thuthlungah he hnam hi a luhpui tawh dawn. Ui, SEDP kan dang lo mai nga. Kan fate enge contract hna te kan hmu lo mai nga. Enge sorkar hna te kan hmu lo mai. He mite a tling tur kan vote lo chuan chi lo vang. Chu hun chu a tawp dawn. Lalpan min fiah tawh dawn. Chuvang chuan Lalpa Pathianin Sangni 23 election ah hian ka chhiahhlawh tur te i zawng khawm ang. Lal tur ni ve lo. Kan lal leh dawn. Kan lal ve leh tawh dawn. Kan lal a hun ve tawh. Pu Hawla lo chu lal dang kan nei lo. Pu Zorama lo chu lal dang kan nei. E, Isua in lal a ni ve nang e. In lal a ni lawm ni, lal a ni lawm ni tia kan lam kual a. In lal a ni lawm ni tiin Isua hi chu kan la, Pu Zoram tha hi kan lal chu ni deuh ber mai. Chuvang chuan mihring lal ram ni tawh lovin Isua lal ram he ramah hian Lalpan a din dawn, Lalpa chu fakin awm lo se. Chu Chief Minister nih te i tum a lo, in lo ti leh hman a ni maw? Khawvel lal ram ang hi Isua lal ram a ni lo, unau te u. Chutiang chu ka lal ram a ni lo tiin a lo sawi a. Thiltu tam takin kan lo hre sual palh a. Isua Lalram te chu khawvel a ni reng reng hlei ni. Bible ah chutiang a awm reng reng lo. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh titu hi Lal Isua Krista a ni. Keini ho hian amah thuneitu bera kha lalna kan pek lo va, tu tu te emaw kan thlan lal zel avang hian an lal rih mai mai ni. Kan biak inah te pawh hian thlarau sual hi an van ngam pah em aw? Kan biak inah thusawi turin pulpit ah ka lawn a min han bei tak tak mai chu. Ka thil sawi tur kha a hun bikim tawh si, fapa tlan bo tih sawi ngai tawh si. Pulpit ah ngei sawi ngai bawk si. Zoram thar kha lo buaipui tawh chu an lo ti leh palh ang tih kha ka hlau a. Presbyterian ruhkawl pawh ka ni ve bawk. Ka pi leh pu te hun atang khan he kohhran pawlah bak hian eng kohhran pawlah mah kan la awm lo. Tah chuan thu ka sawi thei dawn lo, ka tuin a hal sek mai, ka tawng hlei thei lo, lan rawn thlang ka zai hlei thei lo. I ka ka chu chi i tum ve nasa hle mai maw ka ti. Pulpit ah te khan lo tawng nia mawle. Tah chuan le umm i tih dan chu ka ti tui chu ka in sek a. Tah chuan i tih dan chu i van chak dawn lo aw ka ti a tawngtai rual zan a ni inrin ni chu kan tawng hmelma pa. He pulpit ah hian i lo tawm ru thin a ni maw? He hmun hi i hmun a ni lo tih ka hrilh a che. He biakinn atang hian ka hnawt chhuak nghal che a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin. Tih tur i nei lo zan hian lo inrawl ve reng reng suh. Tawng thei mang lo te mi siam te i tum leh nghal, zak lo lutuk. A dah pawh rawn dah suh tuk ber atang te khan te ka ti. Hmuh theih loh thlarau sual hi maw an nghal tawp a ni mai. Kan zingah pawh hian khawi lai lai khanin a rawn awm a nia. A nghal tawp a ni mai. Tah chuan ka tawngtai na chu a lo hlau ngang a ning chu. A chhuaina chhuak vang vang. Keimah khanin engmah harsa na awm ta lo, Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan hmelma pa hi Isua min sawi ringawt hian a lo hlau em em in. Chuti teh chiam a sek teh chiam pawh ngai lo ramhuai nawt chhuak tur te hian maw Lal Isuan a hneh tawh hi han puang ila han hrilh ila maw e ni maw a ti mai. A hlau lutuk. Chuvang chuan kan ramah hian kan chhungkua te Hmelma pa hian kan choka te maw kan room te pawh hi thlarau sual in hmu thei miah lo nia aw. Nawt chhuak ve hrim hrim rawn haw hnuah Lalpa he in hi i in a ni a, Setana in a ni lo, Setana a la a pawl a ki te deuh leh a ki sei deuh leh a ki tawi deuh te pawhin lo awm a nih chuan ka hnawt chhuak nghal chu Isua hmingin ti ro. Engatinge kan kan nupa te kan inhau reng mai le? Engatinge kan fate in rui reng mai le? Engatinge kan inchhungah hian sual hian a thawh reng mai le? Kan tih chuan sual thawk reng tura a ngam pa ni mai, a tlei a ni mai. Chuvang chuan Lalpa mite hian he hmelma pa ram hi Lalpan rawn chhiah a duh tawh avangin indona hi kan puan a ngai. Tunah pawh Fangrual tawngtai beihpui lungleiah kan nei dawn a, an han kal dawn a, kal tur kha kan awm ve nual a, an rawn thulh zel, an rawn thulh zel mai a. Ka ngaihtuah aw, Mizoramah lam taima fe fe, Pathian thusawi huai fe fe kan tam teh lul nen lunglei khawpui bei tur chuan kan va thawk chhuak tlem ve ka ti. Mahse ka thinlung a thil lo thleng chu mihring chakna ni tawh lo. Lalpan a thil tih tum hi chu a ti tlang tho tho dawn. A tlem leh tam lamah buai dawn tawh lo. A lama tang ngam erawh chu zawng. Vawinia hian Lalpa lamah kan tang ngam dawn em tih hi a ni. Thenkhat chu Sahdah pawh ngam lo te deuh vek kan han ni leh rih phei hi chu ruih theih thil ka do ve te kan han ti a, a do hi duhtu vek kan lo ni leh bawk si buaithlak tak a ni. Kristian chhungkua kohhran hmeichheu in kan han buaipui phei chu sahdah edik rualin Kristian chhungkua tin kan han tum thei. Engtinge drugs addict te zu zu addict ten an sim thei ang? Ti riuh te tak kha be dah pawh kha kan sim thei lo ni chu a ngaihna awm lo. Chuvang chuan vawinia hian a te te hmarcha te pawh thak tiang deuh hian a phuarna te piang hi phel a har. Kha inak ru ṭen hlawm leh nghal. Paih vek ru, Setana hmanrua vek a nih kha. Tangkaina reng reng a awm lo, sahdah te hi maw. Chuvang chuan vawinia hi sual deuhin thisen chhuak khawp pawhin ṭan i la la lo ve tih te kan han chhiar a, ui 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 thisen chhuah chu a hnai lo a ni. A dohin kan do peih lo, a duh hen kan duh ngawih. Chutiang chu kan ram hi ni ti rawh u. Heta kan minister te, kan chief minister, MLA ho te chu sum hi an han duh em em khawp a. Duh tak an ni. Mipui zawng zawng pawh duh ve turin min thlem ngat ngat a. Keini lah chuan kan lo duh ve em em mai bawk. Sual tinreng bul a nih kha mawle. Sual tinreng bul kha kan duh tlat bawk si ni. Engvang nge tih erawh chu kan hriat a ngai. Hindu sakhuana milem bia te aw peh nasa lah kan tang. Engzat pawh biakin sa mah ila, vawi engzat pawh lam mah ila, salah kan tang miau a, Zion hla kan rem thei lo a ni. Chumi kan rem theihna tur chu kan hma lawkah hian a awm ta a ni. Chuvang chuan vawinia hian a pawimawh ngang a niang, Lalpan a a rawn sawi zel mai a tih tawp kan tum pawhin a rem lo a. Chuvang chuan Lalpan a chhiahhlawh te hmangin rorelna siam a tum tawh a. Chumi atan chuan a chhiahhlawh tur tuna kan zawng ta mek a ni. Lalpa chhiahhlawh tur maw? Lal tur ni lo, nuaihsawmli vel nei ni lo, Isua neitu. Lal Isua chhiahhlawh tur Lalpan a zawng mek a ni. Nang leh kei hi Lal Isua lamah kan tlang dawn em? Nge mahni pawl tan, kan kohhran tan, kan buaipui ber nia ka hriat tak chu kan pawl zawng zawng pawhin tangka hi kan buaipui deuh ber niin ka hria. Ui kan budget kan tlin lo ang tih kan hlau lutuk a, i englo theitui kan rawn zuar a, sangha kan rawn zuar a, kurtai kan zuar a, kan tih zawng zawng kan buaipui ka ngaihtuah tak tak phei chuan Pathian Lalram buaipuina chu ni teh chiam lo a nih hi mawle ka ti. Chuvang chuan buaipui tur dik tak inthawina ni lovin thuawihna Lalpan a duh. Sawmah sawm pek a duh laiin sawmah pakhat pawisa kan pe a, zu rui chung pawn, ei ru chung pawn Pathian hi lawm em em turah te kan han ngai te hi chu maw? A teuh lo lutuk! Nangmah leh nangmah kha in ti lungawi chawp mai mai. Lalpan a duh chu maw? I thlarau, i rilru, i taksa a pum a pek hi ni. India siam leh nghal an puja hnan kan la hmang ri ni hi Lalpan lo ti thianghlim hram hram a la hman thei a milem be aw be na chala kan tan ri avangin heng te pawimawh unau te u milem bia nena inzawmna vek ani avangin tangka sum ngaina thi milem biakna a ni a duam hei milem biakna a ni bawk tih chu kan hriat vek kha chuvang chuan i harang u Viali thihna hi malsawmin awm awm mawlh rawh se tih kan tawngtaina a ni. Vawinia hian kan unau nu hi awm tawh lo mah sela, chung lam atangin a ni lo chang a, keini hnuai lam atangin lei leh van rorelna inzawm tawh sela, vanram kai hun chauha Pathian thu awih tum tawh lovin a chhandam fate hian vawiini atangin Pathian thu i awih ang. I thenawm nu i huat deuh kha i haw veleh A lu chungah va tawngtai la, vana min an tih angin lei ai ti nghal tihna a niang. I leiba pe thei lo ngawih ngawih mang ang ngawih ngawih kha ka ngaidam che va ti rawh. Lal Isua zirtirna a ni. An nei lo nih kha. An pe duh lo tih ti suh, ka ngaidam che ti mai la tawk der a ni mai. Chuvang chuan leiah hian Pathian thu kan awih tur a nih laiin vanram kai hnu chauha Pathian thu awih kan tum avang hian lei hi Setana lalramah kan din a ni. A dintu chu tu dang a ni lo, Kristian te vek tho hi kan ni. A lal ber ber em, ber ber mai a. Kan biakinn te pawh Isua ta ni mang lo ni awm asin mawle, kan sawi dan ai chuan. Chuvang chuan vawinia hian haw u, Vialin a buaipui ber chu Pathian Lalram a ni. Chu Pathian Lalram chu a thihna kal tlangin tirhkoh pawl an thihna hi malsawmin awm rawh se tih ang khan malsawmin lo awm mawlh se la. Thlarau lam kha ipte nei lian deuh ho peka chuanin a khaw laih deuh. Manghal nge nge teh u. A sawi tha lutuk a pu zai chhuah a ti mai mai suh. Nangmahni khan tih that a ngai, sawi that lam a ni lo. Tih that a ngai. Remna siamtu te chuan enga thaw le Pathian fa a vawiin an awm dawn sia tia mahni pasal te pawh rem thei mang lo maw? Chhungkua pawh rem thei mang lo. Pathian thusawi tui em em te hi kan tam lutuk. Chuvang chuan vawiin chu Lalpan thlarau lam ruai a rawn hreh a lawmawm khawp mai tawngtai ang aw. Hallelujah. Amen. Lalpa en teh. I fanu nangmah hmangaihtu i rawngbâwl thlahlel ngawih ngawihtu a hun leh a chakna leh a theihna hmang thin Vieli i hnenah min lo seng sak daih mai hi kan lung a awi lo khawp mai. A hun kan ti lo Lalpa kan ngai ngawih ngawih a kan thlahlel a ni. Vawinia te hian he kan inpawl khawmna hian lo tel sela taksa ngeiin kan van duh em. Mahse Lalpa i hnenah i lo hruai hawng ta si. Lawm lo hle mai la kan lawm e tih a ngaihsia vangin Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Enteh. A kalsan a in leh lo te, a then leh rual te, a unau te, a rawngbawl pui te hi i awm tlei kan ngai ni. Aw van thlarau thianghlim kha rawn tir la, vawinia hian min awm tlei ang che. Kan lungngaihna mittui hi lawmna mittui ah rawn chantir ang che. Lalpa i fanu khan thahnem a ngaih ang khan rem leng se duh ngawih ngawih a. Kohhran pawl indaidanna te kha a ngai thei lo em em a. I thinlung ang pu mi a niin kan hria. Chu thinlung chu Lalpa min pe ve ang che. He kan ramah hian Lalpa kan Pathian i fate i din a, pumkhat i fate vek ni si hi pawl hrang hrang hming hmang ten kan indo a, Salvation, Presbyterian, Baptist, Roman Catholic, Seventh Day Adventist, Pentecost Kohhran te kan ti. Chutiang chuan Paul kan din chawp hmang hian Lalpa hmelma pawn min inbeih tirna hi Nazareth Isua Krista hmingin kan do dah le. I Lal ram Kohhran pawl tinah lo thleng zawk rawh se. Hallelujah. I mite hi Lalpa kan Pathian min tih pumkhat loh chuan hmelma pa hian min then dar min awpet tlat zel a nih hi. He Lalpa i fanu thihna kal tlang hian thlarauin thu kan hnenah i rawn sawi avangin lawmthu kan sawi e. Lalpa sawi chhunzawm zel ang che. Bible thianghlimah pawh Lalpa i mi i ruat i ko te chu vawiin thlengin an hming kan la lam bang lo a nih kha. Chutiang chuan Lalpa kan unaunu kan rawngbâwl pui kan ngaih ngawih ngawih vial i hmang hian he khawtlangah hian thu rawn sawi chhunzawm zel ang che. Lalpa vawinia helai hmunah zaikhawmna te a engkim kan tihah hian Lalpa ama zara thlarau lam ruai i rawn hreh hi Lalpa tlaipuar taka tlan kan duh a, chu mai chu kan duh tawk lo va. Lalpa kan Pathian nangma thuruk enkawltu nih nih ve kan duh a, khawngaih takin thlarau lam beng leh mit nei lo te kan la awm a nih chuan he i fanu i hnena i hruai kaltlang a thihna malsawmna chantirin thlarau lam mit nei lo te leh beng nei lo te vawinia hian khawngaih takin min pe ang che. Hallelujah. Lalpa kan Pathian nang lo inchawi mawi chhun zawm zel la, keini pawh hei lunglei lam panin kan kal mai dawn a ni. He hmunah hian thlarau thianghlimin lalna leh thuneihna leh thil tih theihna leh chawimawina Lalpa kan Pathian i nihna dik tak chu pholana awm theihna turin hna nasa takin lo thawk chhunzawm zel ang che. Hallelujah Amen Lalpa thu kan sawi a kan thahnem ngaih luat avanga Lalpa kan lo sawi sual palh te awm a nih chuan khawngaih takin a ngaithlatute thinlungah pawh min lak bo sak daih la. Lalpa i thu tak thu erawh damna thu nang i ni. I puan chhuah hmang khan kan thlarau, kan rilruk, kan taksa min tihdam sak zel ang che. Chung zawng zawng chu lawm thusawi chungin kan Lalpa Isua Krista hming kan dil a che.